Russian missiles raining down over Kyiv and striking deep at the heart of fragile American-led peace efforts. The deadly attack, one of the most devastating strikes on a large Ukrainian city since the start of the war, killing at least 12 and injuring 90 others. Sibay ule, lalrem ro ta khiang te kania. Vo in April ni somni panga zirtom ni hi US le Russia in biak ron le ni turania. Zelensky an inrem na ati thuan optia tramana pu wang te po khanimo. Russia chuan ni zan khan missile le drone zani aya tamin Ukraine khopui Kyiv abei le ta. Tun truma hian Russia le Ukraine in dona thu thar ber le anin rem na lam tluang te kan bel chiang le don ani. Zolai di channel hian bel chian na rin tlang le ngai nom ba ka thil thleng poi mo big reaction video kan siam thina. Mai lawa ilawin nang fak ve zel theinan khonga in min lo subscribe sak vela YouTube algorithm hian comment le like tam apiang warzo ka apholan thina wangin khongai takin min lo like sakla min lo share dar sak bok don nia tin ingai dan imu le hriat dan te po in thlahung hau lovin comment mangin dar lang ve thin don nia. NBC News chuan Ukraine Air Force thu chuak be chanin ninga ni zana Russia in missile le drone belkhom zani chuanga Ukraine bei ani thu apuanga ani lo bera po Ukraine mi som pani in nun na an chana mi som ko chuang in hliam an tuar ni in atar lang. National Broadcasting Company News report tarlan zel dan chuan Russia bei na te hi Ukraine lamin aza ve vel zet an lo kap tla a. US President Donald Trump truth social media a Zelensky chuan he in dona hi thunun ati harsat pha ti in apua. Zelensky achir the hnu lok atangin Russia bom te hi Ukraine khopuya asur ngal chur mayani. Donald Trump chuan truth social a April ni somni pakwa zandar kwa le achan ve India ram sana chuan tukin April ni somni palizing dar sari khan hetiang hian thuziak ati chuaka. Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan The Wall Street Journal phek ma amoya. Ukraine chuan Crimea chului hi dan ang thlap chuan apom theilawang hemi chungchanga hian soiturpo aom love ati ni in tarlanani. He athu chuak hi inrem tura in biak na kalmek tan thilpoi takani. Achan chu President Barack Hussein Obama hunlai da ya to khan Russia laka Crimea lo ani to a. Soizui chiam tur chi po ani to lo reng ani. Zelensky chu Crimea bial hi Russia ram chung ani tia dan ang clip thlepa pom turin tu ma in an phut lo. Crimea adu ani takzet chuan silai mu pakhat lek po kap chuak lawa kumsom pakhat kalta a hlan ani lai khan enga nge ado dal lo. Obama hun lai te po khan Crimea a hian Russia submarine te po an lo bok thuap to ani kha. Zelensky thu chuak khauzet awangin indona ti top emo inrem na thlentir emo a har satral to ani. Chuan tur engma anei lo. Ukraine din hun hi a chetak zeta adu chuan rem na thlentir theya. Kumthum dang aram pum pui a lo vek thlengin indo ala chun zom thei. Russia laka ti tur engma kanei lo. Ma se Russia le Ukraine sipai sanga velzel haptatina chan omlova thi zel chungchanga ero ti tur ka nga khop mai. Zelensky athu chuak hian tuna tan hian omzia anei reng lova. In suat na tual zol a hongrei lek fangzo ka chu tu ma inan du lo. Inrem siam na kan nei trep to a ma se malina zon lo ani wang hian kan heti zauta ani hi. Ukraine pui thei tu ni kan du le a chu tiang bokin Russia po he chiat vek na ata hi hruai chua ka du chu tiang chu president ni su ila englai ma a thleng ngai lo turani. Trump chuan president atana thlantlin ani le phot chuan a sarkar tir phat atangin Ukraine in dona ti top turin ma alanghal don ti in thlan ma te khan alo soifo to thina. Vladimir Tobro ti te po in post alo nei to ani.
ninga ni zana Ukraine bei ani thu puangin Zelensky chuan Russia chuan Ukraine bei na thar bera hian North Korea siam missile man telani ati Belchiana kan lo ti chwa to a te po khan Russia le North Korea an thok dun ti hi tlang hriat ani a ral thuam mai ni lovin North Korea sipai te hial po an thok chuak thin ani kha chu wangin kum thum chuang in do ta chu Russia hian athurwal pui North Korea ral thuam te po a man fo arin om reng ani Like last night, I wasn't happy with it, and we're in the midst of talking peace, and missiles were fired. Trama vekin truth social a tho ninga nia bok Russia in Kiev abeile hi kalunga oilo tak zetani atul lova ahun heklo Vladimir Tobro haptatinin sipai sanga ten anthi pha hi rem thu isoi fel jok to te ang ti na ziak Russia le Ukraine te chuan in reman du ve ve ni in Trump hian atar langa Russia in Ukraine ram chu then atum to lo ni oma lang po zang na dom na pui tham tak anga angai ni lai ni khan Zelensky an US rot na anga anin rem na tur a hno la wangin Trump hi alung oi lo hle a US lamin nor chiam ma se Ukraine tan Russia kuta Crimea hlan chu Ukraine ramdan kalani ti in Zelensky chuan alo nar fi thak ani Russia laka Ukraine in ram a hlo to te chung changa US in Russia le Ukraine in rem na tura adwan belchian na kan lo ti chua to video description a kan ron phaulan hi lo belchiang vele mai te khai tun tuma chuan itar lang non to lo mai te ang I thought it might be easier to deal with Zelensky. So far, it's been hard. Zelensky ne na indoor hi a olzok tura kalau nga ya ti in Trump chuan ma se tun thleng hi chuan a khir jok dai si ati Zelensky ero chuan rem le rem lo po thlulowa in ka hai du lo tu jok chu Russia ani ti in apua heti lai hian Kremlin chuan Putinan in rem adu alom Russia du dan te za sak an ni don phot chuan ati ni in atar lang ve thung NBC News palain Moscow le Kiev khopui mi pui ngai dan an khon khom na po thu asai sa ve nuai tho mai Russian woman telling NBC News there needs to be a truce, but this man urging Russia to keep fighting. Moscow khopuya cheng mi enge mozat te chuan Russia in Ukraine do chun zom zel ro se ti ngai dan an nei lain a then te ero chuan in rem pui thei thuai an du ve thung Kiev khopuya nu pakhat chuan manchoya in rem kan du baulo ati ve mau mai And in Kyiv, this woman saying, we do not need peace at any price. Battle-hardened views, making compromise harder. Ani ngai dan chuan in rem na chu adik zi kluak turani a Ukraine ramin zalen na le mania ro in rel ram ani na a hlo turani lo US telin NATO ram IO te chuan tun kar chung hian London khopuya in ron khom na an nei ti kan tar lan to kha President Trump IO a palai na thok tu General Kate Kellogg chuan an soi ho na chu a tha a hlo tlinga ra tha a chu ngei a ring ti a soya in rem lo na neu neu le a le lam tan po a pom om tak ram ri kham fel chin ero an la nei thei lo thu po a soi chiang chuti chung chuan Trump chuan kan ti pui tling turani ti hlotlin ngei kan du a hun bithlia po kan nei tia soi ni omin NBC News chuan an puanga indo buru chung le in rem dan tur hoi thla la chiang lo ma se an in rem ngei theinan thapui tho ala tum het bur ni a ngai thei turin khothlang thu thar the dar tu ten an tar lang chuai heti la hian Trump sarkarin indo na ti top atum dan chuan America thurwal puiram te ngai ati thalo tak zet to a chuti chung chuan voina US le Russia in biak na in englam hoya kepen tur nge ti te ala hril chiam don chawa wangin anin biak na ngai chang chungin in biak na dang lo la om tur lama an beng an la chiri a an la ngai chang ri ni in ram IO a palai na thok tura ruat enge mozatin an soi ni in CNN chuan an tar lang Karkalta a Paris khopuya anin ron khom tum khan Ukraine chuan aram then khat chu Russia laka chanhlen mai se ti chu US ngai dan ani a Stopping the war.
stopping taking the whole country. Pretty big concession. Aron na ti puitlin ani chuan US po in I helovin Crimea bial chu Russia ram ani ti in apompui mai don ni in CNN chuan an ziaka voina an din hun ang hian heram pani te in rina te hian a khoi lam ve po in ma an son to turani lo ti in Vice President JD Vance chuan nilai ni khan asoi Ukraine in Russia laka Crimea bial a chan len chuan Russia ati huang tau zual sawanga asangoi zon pui China po in tharum hanga miram chu chu dan pa ngai tak angai chun zom mayang ti an hlau thong ni in palain hathok tu enge mozat te chuan an ngai dan an soi hei hi khovel kalphung poimo takani a kan zalen na turte kan ram emo ram dang emo din chen na tur le tluk chiat hlen na tur khoi thil ani ti in Europe chaklam dep atanga rem na palai na thok tu pakhat chuan CNN ashil Europe khomwal pui khoi ram ber emo hi dan ang thlapa aram chung lo ni reng to aram bung then khat chan len tura nor lui ani chuan Ukraine ram ni reng thina ngai bial then khat chan len tura nor ani chuan chutiang chia chuan Europe a ram pakhat emo khovela khoi ram ber emo po ni se neto ani emo nilo emo turam ma in him to ka anin ngai theilawang ti in he palai vek hian asoi Crimea bial khu Russia ram ani ti in US chuan official in lapom lo ma se Russia in Crimea bial lalwari vek ma se Ukraine ram ani ti ngai dan hun rei tak chung alo nei to akal don tlata chu wangin he ngai dan hi Europe ram te chuan an pompui thei don lova US chu amal tran don ni in remna palai ten an soi Asiaram te po in dona ti top ani dan turle Russia vul tok chung changa thuleng vel mek reng hi an ngai ven hle CNN in aming an tarlan lo Asia khomwal puya diplomat pakhat chuan China in a thlir renga trama sarkar po kan hriat tir to a thisen tam tak chua tu Russia chu lomantel tok tu ani theina tura kong aina hongzau talutuk hi kan lung kham tak zetani ati voina US le Russia anin biang ma hian Paris le London khopuya te in ron khom na nei alo ni to a an lung rual tlan dan ber le an thukeu tluk kenga US palai Steve Witkoff le Putin ate in biang na tur hian khovel ngai ven ron a hlo tak zet heti lai hian Russia chuan Ukraine ram a chu le oblai lok atang te in leilung hausakna athiar chuak ngau mai ni in Indona zir chiang thin tu Institute for the Study of War ISW chuan zir tom ni tuk vek hian an tar lang April ni som pani khan Russia chuan Ukraine ram alua chunga Novorossiya rel kong mangin engani an puan zar lo leilung hausak na te chu Russia ram pilril lama an thiar ti an tar lang Herel hian Crimea biala waukam khwa Sevastopol aphur thlenga chuta tang chuan Black Sea kaltlangin Russia ram pilril lam an panpui le don ani Wall Street Journal in chanchin thar aloti chua to te be chana soi chuan Russia chuan Ukraine leilung hausak na te chu nikum chung po khan alo hral ru to thina ni Ukraine ram an lua china tangin leilung hausak na engemaw zat an thiar chuak fo thin tak na a Russia chuan Donetsk bial chunga lungal theilai chuana hmun engemaw zat te chu ahim tok lo ti in akhara Hrisel na atan ahim tok lo tia lungal thei khur akhar zat hi zachuang zetani Ukraine ram Russia ina lua mek chunga te khwan Zemski uchitel anti mai thingtlanga zirtir tu da bel policy kalpuin Putin chuan Luhansk biala zirtir tu athon lut nuala kumnga chunga tan roi an ni hlom heng zirtir tu te hian Ukraine zirlai bu ni lovin Russia zirlai bu an zirtir ani Russia chet dan hi zirtir tu in dai lo na huna zirtir tu da bel konga sarkar malak na chuan om tak tur angin langma se Ukraine ram ni reng thina cheng mi puiten Russia du dan le Russia tongte an ziranga ya wangin zirlai te thuak suk tumna ani ti in mitam takin an dema zirtir tu te ang bokin sarkar na poimo bik thok tu te le
doktor te po Russia hian tun nai tang khan ami le sa te mangin a thlak ngau ngau hlom